hei tu na kan hmuh hi mizo pa kut chuak buk lung ri na te na ani a hei kan hmuh hian hrui li in a in khai a tin helamah hian a buk tu a kha awma tin ta hian a ngul a phei a tin le lamah hian a container kan thil buk dah na tur a kha a awm bawk a chuan kan han sawi fiah leh dawn ani hei kan hmuh ang hian a hmasa ber a awm a hi inkhai hrui inkhai a hi hei hrui khau an la hmanga tin ka sawi chian hma in he buk lung hi kum sang kha chu ko sop sari pahnih a siam kha ani a nei voin nia chuan kum som ngal le pahnih hmel a hmu tawh a tin hei a khai na hmasa ber lo awm a hi kg chan ve buk na ani a tin a dot tu hi kg khat buk na ani le a tin a pathum na hi kg khat le chan ve buk na ani thunga chuan hei a to ber a hi kg hnih buk na ani thung ani tin hei kan hmuh ang hian helai a hian kg chan ve tanga kg hnih sa a buk thei dawna tunah hian hetah hian buh ban fai buk sa kg khat buk sa awma chu adik le dik lo kan han en chin dawn ani tunah hian kg khat kan buk chin photanga chumi hnuah kg hnih kan buk le anga adik le dik lo kan lo en dawn ani tin adik chuanin hemi angul phei hi angil pap dawn ani uluk doin lo enang hei kan hmuh ang hian angil ta che ani khu kg khat ani a a koi soi dewa hei angil ta che patla hi chuanin kg hnih kan buk le dawn ani hemi a hrui a hi a dik le dik lo kan en dawn ani hi khan kg khat dang ka dah le a kan en le dawn ani adik nge dik lo kan enang tuna angil le papem angil le pape hi mizo pa buk lung helaya khawl mawl te simple machine an ti ang chi khawl lian pui engemaw hmanga ro pui taka thuam ni lo ma sela hiteng hian mizo pa buk lung mizo pa siam kum som nga le pahnih upa ani a hi a thluak han hmang tha khopin kan hria ani hei ti hian kg hnih nuam sa deuhin a buk thei ani a buk na hian thir engemaw hmanru aluminium angai lowa thing le hrui hmang in tiang hianin a siam mai thei ni tih kha kan soi zau ani oleti khan hei lo pawh hi mizo pain buk lung kan nei kan ringa chunga teng te pawh chu comment lama kan hriat chuan ron soi theila a tha awm oleti khan duh tawk potang